chol to ro bung som pakuala ziak tu puya mar kan motor da na pan chuan kan kal zela kong arem lovin kal chak har hle mai kan kalpa chuan loma chuan puya ke jong tluang takin kan khua po thleng mai la kathil lo ti sual tam tak man kha rul turin zel run thim ka belangai don si a police an tuna hian engkim an hre chuak to om si a kirle po katan thil ti chi ani don emani le kirle lowa hetiaram hnoi a omreng hi katan chuan a thaber zokin karing tabera aron ti a ke chuan aring ru tu romang chu ka rithiam khop maya chuta muang ban chat chuan nia ma se police lamin engma an chui chhuak kher lo mai the sin chung po chu thil ni thei tho ania ka ti chuan loma chuan rang che thian police lamin chui chhuak lo ma se nangman engkim i hriat vek pa ka a chian na engkim i kol vek si a kanun kalo uluk lo lu tu khi chu o apoi ngot mai aron ti chuai ra ya midang ho chuan lo mane na kan thil soi chu an hrithiam lo ang reng hle a ma se engma min zot chhuak bik lem lowa chuta ke chuan ti hian ka ti ta a loma engpo ni sela kan tan hei chen hi min lo tho pui to a i thil ti sual fi anaka kol te hi thup bo ta vekela nang pon inun sual zong zong simin nun phung pa ngai zo tura min tiamani chuan ka tong chuak lo mayanga ma se chu chu idam chung hun hril the ania wangin karil ru dik tak ka hril cha keipo ka in thiam bik don reng reng lo thil sual ti hreng chunga je pui chu an mani ang thowa sual anga ngai kani dona ma se in miru bo ho kha heng thila wang hian an lo tho le don po ani chuang lowa chu wangin tuna aladam te hi kan poimo ber mai ka ti ta a chutia kan ti ta ka chuan loma chuan ka kut su buanin puya tianga nun phung pa ngai taka nun ka man the nan min pui thei chuan engang pon om turin min ti la i thu ka zom vekang i chunga hian kalom tak zet ani trap deuh pur chung chuan ati a ke chuan e khai loma engkim kan siam thadon alom in sum te khai i du ang chuan ni ro se ka ti ve ta a kan ti tuilo ta kong po kan kalchin ngai to lo lekin kan lo kal nge mani kan motor da na kan lo thleng tarang baya chuta ke chuan pukata he kan misual pa jani hi chu anau te ho hian lo in sem dar mai se a thalo mo he ke ni chu kan zalen to chu ani maya pung thum theu te chuan in sem the ma na le ka ti a zual te chuan chu a thang pu hi chu ati dan hi a hrebok si a nei chung chuan alo ti a ti chuan ka ra chuan in remin jani le midang panga te chu kan kal sam ta a motora chuang chungin pu katala chuan an tun manun tam tak te chu soi chuakin ngai nam ti taka ngai thla chungin kan tlan zela tripura huam chung zo kho om te chu kan pel zela a topa chuan tripura le mizoram in rin na chu kan thleng ta bazara chuan kan hon tur engemaw te chu lein kan bazar hnu chuan mizoram a hlim taka tlan zelin zon nuam khua a hotel nuam taka chaw kaneya khua po a thim deuh suar to a por taka chaw ka nei hnu chuan kan chawlhna hotel nei tu te phone chu man lock ka dila ka chung te chu ka phone ta hala ka pa nen tluang taka thleng tura du sakna ka den hlan nu chuan petrol te thun le in kan chuak le ta ani zon nuam atanga tlan zelin zanlai rik dona ma mit kan thlenga chawl khomong luwa tlan zelin khowar hma deuh chuan kan khua kan lut ta in kan thlen hnu chuan ka chung kuadam taka ka hmole chu kan om ngai mai kan chanchin tlang pui te chu kan in hril zung zonga loma po anin lampanin a ho ve ta pota kan chanchin chu tlang thang lutuk lo se ka du wangin pon chhuah lo hram chu ka du dan ani ma se chung le khale thenom te ro min ngai ven tu an lo lang hlom ta thawa he mini hi chu mutha dam na na mangin zanlama ero loma po lo kalin kan sum hon ang te chu puka talarem ruat na in kan in sem tlang ta a he mizan hian chuak lovin ka chung ten he na atira tanga thil thlen dan te chu ka chung ten he na atlang pui zor chau kan hrila arem chang lai la ya ka thian zual te le puka talale loma pon an lo soi ve le zau boka chuta ka pa chuan
khonge hetia dam taka in lo le le the hi kan chung kwa le in zawai ang pon thil lom om top ani a inu nen phei chuan mutmu po kan tu angai meu lo ni bera hei tu na ero pathian ven na in chanwang liau liau ani ti achiang reng mai lom thu soi tong trai na kan nei lo ka nge o ati a kapa chu a tong trai thang hala kapan tong trai na man zo chuan ka thil lo ruam han te chu kapa ngen ngol chungin ka soi chuak ta hei ti hian hun rei tak thi le damin kar tak mewa kan kho sa a ma se dam takin kan min khom le hi alo mama ke ngei po kapa te chuan min thalel ve viau to ang ti ka hailo ma se ka chung ten min thak del ang bok hian ruati le zual te po an chung ten an thalelin an ngai tu ve reng ang ti hriat sa ani a kapa ten min rem ti pui ni chuan ruati le zual te hi nak tuk lama muang chang lovin an kholama handa chopot mai a tha in ka hria a pathian zara eng boi na ma kan tok to em lawang chu kapa ngai dan tu hriat tuma amita en pa chuan ka ti a kapa chuan adikalom ruati la meichia alo ni bok nen achung te tan ngai to ana du kho pang ti chiang sa nia naktuk jing ma theyang bera ruati te kholam pan turin in chuak don nia ti hian chung khat kan ni ta sa sa kan damanga kan la in tlo fo thei don thowalom ati a kapa in kan rem ruat na te min rem ti sakta ka chuan kapa hne na chuan min lo kian san lok turin ka nge na kapa po chuan min chu san ta a kapa chuan nu chuan karuma kan vaya lutin thil poimo tak soi du ka nei thu chu ka hril hloma chuta phone in ka thian pa buanga chu ka kol zeta ani po alo thleng chop chil ve boka chuta ke chuan tuna hian thil poimo tak mai soi du ka neya chu chu loma chung chang hi ani kan kho tlanga thil alo ti sual to te hi dananga chuan dam chung voi thum zel tan na thamani report lut ma se kan police te po in khe san khar to ti kan hreta boka loma hi tun din hmuna chuan kan ta na thei to pachu awangin he din mun hi thleng thei kan ni ti ka hailowa hun liam to chu liam to ni mai sela loma thil ti sual hretu hi keile buang hi kan ni ma se eng hrem na po tok se eng ma siam that thei ani to lo wangin achung chang thu hi khoya ma ri chuak lo se ti hian in ngei tlang takin hmalam kan pan tlang to zo kang chu buanga po hian hriat thiam na sang tak keim awang tal po hian nei se ka duani ka ti char chara chuda buanga chuan te reng mai kaka atang chuan eng thil ma chuak lawang loma po thlamuang takin omro se aron ti ve a chuta loma in sum zo lo chuan thing thi in ka kut aron vuana in chunga hian ka van lom tak em kanun na min chan him sak ba ka hmalam min thlir tira kapon thlan khur ka lu thlengin in that nei ka hreneng to ang ti pa chuan a tap ta zoi zoya ke chuan e khai loma thlamuang takin omro hilano panga inu in ala dam pui bok cha tuna chuan kan kho tlang tan bi thatak nila chung ko thar din turin kan du sak che lom ka ti a zan alo tlai to nen loma le buanga chuan min ho san thari a hemi zan hian pu ka tala le ke chu ka ru mariakin ruati ero room ruaka amu ve thunga atuk ma taka chu angai dona wangin kan mutaloma atuk jinga chuan ma taka thawin kan motor ken tur te chu kanen fia zungzunga kanin pe hnu chuan ke le zual te le ruati chu an kholam pan tur chuan kan chuak ta a jingdar ring ma hreta aizol chu lutin petrol kan thun full te te a muang chang lovin kan chuak le tang hala tluang taka tlan zelin selling hotel a chaw kan eya reivak lo kan thun hmuan nu a kan chuak le tang hala chon hodar thum vela ruati te khuwa chu kan thlenga ruati te in kan han lut chu mithi to hnu lo tho le ang hialin ruati nu le pa te chu loma wanga mi tui luang chungin ruati chu an lo ku angoi ngoi hi ani ber tlema boruak te an dai hnuwa chuan zual te pon an in lama min ho san tari a keini po kan chau deu wangin ma taka kan mu ve ta pota chuta ka lo mu hil siar siar tran ti vela chuan ruati te in kongka ron in kik dat dat thom ka hria a ka har chiang nge mai ruati le achung te chuan hre om po an lan velo wangin kongkalam chu panin hon ka tuma ka hon ma che chuan puya keima zual te ti ri ka hria a chuta kongka ka hong chu lau thon mel takin zual te chu kongka a chuan alo ding renga min hmu rual chuan zual te chuan kabana kai jungin pon lama min biak lok adu thu aron soya kanin zui chuak ta a ruati te in pia dewa chuan thu dunin zual te
tu nang zana tinge local mai buaina ine mi kan ti a zualte chuan hlau thon hmel tak chuan I mo puya ka ho phei kha ma taka kamu a kamu manga chuan chiang tak mai in ka thian nu siam te kam ho a mu mang han ti do nila zelang deuh hian ko mani ber jok chu ta siam te chuan min ron pat na in zualte ka mai ber ine sin ma se poi ka ti ibula hlim takin ka ve to ang tia ka lo suang to thin te chu kha sumo accident khan engkim aron thlak dang lam ta si a ke chu minung kani to lo wangin itan be sei tur kom to lawa ma se khwara taka yom tur hi kangai ngam lawa me chem mangai tak tongla chung ko thatak din turin iriru siam don nia ka tharau chu ga hian eng ma in thlashung dawa hlim turin ka du che ni ke po lungmuang takin ka chol ve to ang tuna hian puya le ka naw ruati kha rillla thlan mual lama ron kal lok turin ka du cheu ani ati tamaya ke chu kangoi wangwanga zualte hne na chuan siamte hian kan chunga soidu ani ani nge yang min lo hak la ruati chu achungte ti har lova vakai tho ka watumange ka ti a ina chuan kalu santa a ruati chu ama hian room ran ane wangin ol sam takin kaluta apa te ti har hlau takin ka soi hara aron har nu chuan minzui turin ka signala pon lama kan chuak dun ta a ruati te in pon lama kan chuak nu chuan zualte chuan amu mangte chu chip chiar takin ruati chu a hril ngal mial miala chuta thlan om da lam pan chuan kan in zui chuak ta a kholian vak lo ti taka an thlan om na po ala hran lo hle thlan mual kan thlen chuan chum alo jing po chia ya khomu fi har pian mai chuta siamte thlan chu kan pan ding hala siamte thlan kan thlen ma hre ta chuan thlan kiang loka me chakor war ha loading wangwang chu kan muta ke ni chuan kan pan hnai zela kan mi mu po chiang takin kan mu theita ama siamte nge alo ni min mu rol chuan alo nui ververa lunga ina mel reng reng a mela lang lo chuta ke chuan siamte kan hne na hian soidu ineem ni engpo soila kan lo ngai thlange ka ti a chumi hnu chuan siamte thlarau chuan kanaw ruat boy kan nu le patinen ka ngai em cheu chuan ka hmai reng bokang cheu ngen du che ka nei chu upuya hi anuna thap tak mewa inunna chantu ani a ama hi idam chunga tana ko puya inei don nia chuan zualte nang po I mut lai khan ka soidu ang chu ria to kha ka hmangai reng ang che khovel pia ram lama tal kan ti ani ang chu ati a kan han ngoi le deuh hnu chuan siamte bok chuan puya ka naw ruati le kami pa hmangai ber zualte chunga in pek na te hi kalom em ti min hriat sak don nia o aron ti le rama chuta ke chuan siamte I thu cha ang I soi te hi puitlin nge kalo tum don nia I thlarau po tu na tang chuan chol to ro ka ti hnu chuan siamte thlarau po nui ver chung chuan aral tar yai ria ya a top ta